programme hi kan tan ang a. Helaia hruaitu rawn ding hi Lalthlengliana, Rep Kawra an CSM ka ni a. Chuan Salvation Army ten tih thin dan te kan nei a, engpawh ni sela in an lohna hlek hlek awm mahse electric veng ten in hrethiam tih kan hria a kan lawm a. Helaiah vawiin a la lawmpui thiam te, a hun hnuhnunga amah thlah tura lo kal zawng zawng te leh a nu te, a pi te, a unau te lungngaihna te tawmpui a. Thlamuan tura lo kal zawng zawng te inzavaiin thih hnu leh tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai buk che u a ni. Tuna lehna leh nunna chu ka ni. Tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang. Helai thu hi thlamak ve reng khawp mai a. Thi chu engati nge a nun reng ang le? Thi chu thi a ni mai lo mi? Mahse a nung reng ang tih Bible in min hrilh a. Chu chu vawiina helaia thu awi chuan tuman kan hrethiamin ka ring lo va, a hrethiam tur awm chhun chu Lalawmpui thiam teh hi a hrethiam tur awm chhun a nih ka ring. Chuvang chuan nih ka ring. Thi mahsela nung reng tur hi mihring tan hian hriatthiam rual a ni lo va. Chuvang chuan Pu Chawngkhupa pawn mifing mihrinna hian a ngaihtuah chhuak zawh lo a che tih hla te pawh hi a va dik em tih kha helai bung leh changah hian kan rilru a awm a. Vawiinah hian OP chu a thi kan ti a, Bible chuan a nung reng a ti a ni. Kan ngaihdan a inang lo, Pathian leh mihring kar hlat zia min hriat chhuah tir a ni. A tu thianghlim kan chhiar rawltam bal mi sawmsak rawh se. Kan tawn hi A rapthlak ti zawng te pawhin han sawi ila a sawi theih ka ring a. Kan hawi vela mihring kan kim hle a. Kan ropui ti te pawh ti ila a ropui zawng te pawhin han sawi ila a sawi theih bawkin ka hria a. Chutiang zawng a kil tin atanga ka han thlir a, ka han ngaihtuah chuan vawiin ni hi ropui ka ti a, ka tunu Lalawmpuii vawiin ni a thlah na ni hi ropui hi ka ti em em a, ka han pui vel a. Mihring hi kan kim hle ni hian ka hre mai a. Vawinia ka tunu Lalawmpuii ka tute zinga ka hmuh hmasak ber a ni a, ka thinlungah a riak a, a na em em a, ka tap lovang ka ti thin a, mahse ka tap lo thei thin lo a, ka tap nasa em em bawk a. Chuan vawinia hetiang anga thlahna hun kan han hmang mai tur hi a mihring kumah kum 30 a hmang vel chiah chiah a ni a. Hun lo ka ti a, ka phal lo va, ka ui em em a, ka phal lo, ka phal ngang lo a. Mahse kan remruat a ni lo va, kan thu a ni lo va, Lal remruat kan chungah a lo thleng a, Awmi chungah a lo thleng ta a. Tichuan vawiin ni ah hian kan thlah liam dawn ta a lo ni reng mai. Chutiang a nih avang chuan he hun kan tawn awmi chung thua he hun he boruak kan tawnah hian nimin tlaiah A chanchin a dang tha lo lampang hniam lampang chanchin kan han hriat tirh atangin khawtlangah veng chhung mite bengvar zia keini pawn a nihna tak kan hriat hmain Veng chhung mihring then leh rual an lo pung khawm tuk tuk a, keini ai aiin an lo hre hmasa zawk ni te khan ka hria a, mak ka ti a, ka lawm bawk si a. Niminah khan. Kan rawn phur phei dawn an tih hma atang tawh khan oxygen level kha a 41 a ni an tih lai atang khan veng chhung mihring ten an lo hre daih tawh kha a lo ni a. Tichuan he inah hian he intlawm takah hian an lo kal khawm a, engkim mai inchhung an rawn singsa inringin inralrinna in an rawn singsa a, a keini chu kan hawi a der mai a. Tih ve chuan tur pawh kan hre lo, sawi ve tur chuan pawh kan hre lo, kan hawi a der. Chutiang ang chuan a min hmangaihtu te Lalpan he inah hian a rawn phuan khawm tir a, lawmawm ka ti, ropui ka ti, ka hamhaih nasa em em. Tichuan Lalawmpuii hi kum 30 mi niin fa pakhat kum riat mi a nei a tunah hian. Tichuan nimin tlaiah kan sawi kar thelh zeng zung eh dawn a, nimin tlaiah dar ruk leh minute hnih velah eh a chat ta an rawn ti a, a chat fel ta an rawn tih khan then leh rual ten inchhungah inchhung an singsa a an pung khawk a, a lenga a lo hawng a. Thil lawmzia a nihna kan hrilh ngam si lo va. A pinga tinge kan in hi heti hian an ti a rawn ti a. Ka sawi ngam chuang bawk si lo va. Tah hian kan panin kan inkuah a, ka mala bawk ka khum tap dun ta a. Rilruin a em em a, chungte chu han sawi dan hi ka duh a. Tichuan chung zawng zawng chungah then leh rual YMA mimal khawtlang kohhran hrang hrang te hmel ka han hmu a, min hmangaihna te Tha leh zung rilru in taksa in rawn hlanna zawng zawng ah khan vawiin ni ah hian lawmthu ka hrilh a, kan mawi a ni, vawiin ni ah hian Lalawmpui thlahna ah hian kan mawi a ni, vawiin ni ah hian kan mawi ka ti, kan ropui ka ti. Kha lehkha an rawn sem a, a chanchin tlangpui te kha chu lehkha ah khan a chuang a, khama a mi ama mimal Chu hun te kal deuh tawh avangin i chhiar nghal ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung riat chang 31 atanga 34 zovin, Chung thuah chuan enge kan sawi ang le? Pathian kan lama tan chuan tuin nge min do thei ang? Ama fapa nge pawh zual lova kan za aia petu chuan thil zawng zawng pawh a thawnin min pe tel lova ngem ni? Pathian mithante chu tuin nge hek ang? Thiam chantirtu kha Pathian a ni si a, tui nge thiam loh chantir ang? Thia kha Krista Isua chu a ni si a, a ni tho leh ta zawk a, Pathian ding lama awma min sawisaktu bawka kha a ni. Krista hmangaihna ta chu tui nge min then ang? Hreawm nei na maw, lungngaih nei na maw, tih duh dah nei na maw, ṭam in emaw, saruak nei in emaw, la awm nei in emaw, Khan deiin emaw min then a ngem ni? Sang 37 ah chuan then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan a ropui taka ngamtu kan ni. Thihna te, nunna te, vantirhkoh te, lalna te, thil awmsa te, thil lo la awm tur te, thil tihtheihna te, sahna te, thukna te, thil siam dang reng reng te pawhin kan Lalpa Krist Krista Isua awm Pathian hmangaihna ta chu mi then thei lovang tih dik takin ka hre si a. Lalpana thuthianghlim kan chhiar a tharin kan za tan malmisawm sa bawk se. Chhungkaw lam atanga hla an rawn thlan kha ni ropui a lo thleng dawn ta tih kha a ni a, kan hla hruaituten din theihna turin hei thihna hi Kan hriat angin a tawp khawp mai a. Keimah tak pawh hianin ka fapa ka sun tawh a, ka pa ka sun tawh a, ka pu te pahnih ka sun tawh bawk a. Nimahsela rawngbawlna avangin ka fapa chiah a ruang ka nang hman a. Chutiang ang chuanin thihna hian min lo sawp tawh khawp mai a. Chumi vang chuan harsatna tam tak pawh ka nunah hian ka lo tawk tawh a. Amaherawhchu ka ti thin a, Pathian hnena lawmthu ka sawina chu Thihna tein kan chhungkua a rawn den a, hrehawm ka tih mek lai hian mi dangte thlamuan turin heng te hi ka experience a lo phal hi ni. Vawiinah pawh hian helai hmuna ka rawn din dawn hian eng thuchang nge aw pawng chhuak tura Lalpan min ti ang le tia tawngtaina nena ka inngaihtuah mek laiin Pathian kan lama ṭan chuan tun nge min do thei ang tih hi Pathian min rawn pek chu a ni a. Hei a pawimawh ber chu Salvation Army ten kan ngaih pawimawh em em chu a thi tawh te ni lovin a la dam a te hi a ni. Vawiinah pawh hian thuchah tawi te a an tarlan kan duh chu Lal Davida nun aṭangin a ni a. Thil pahnih lek a nun aṭang khan an tarlan kan duh a. Pakhatna chu Samuela pakhatna bung 29 Bung 30 kan en chuan, Ka ta khanin Lal Davida leh chi a a thiante hote, amah zuitute khan Filistia hoten tanpui dan kan hmu a. Tichuan ral dohna hmunah Israel fate nen an indohna hmun turah khan Filistia lam tangin an kal a. Nimahsela Filistia ten an han hmuh khan, Lal Davida leh hoten an hmuh khan, Ei, Davida a sing a sing a that, Saul-an a sang a sang a that an tih a khan lawmi an ti a. An han hmuh khan tichuan an ring lel ta a, tichuan an haw tir leh ta. Chuti an haw mek lai chuan bung 30, Samuela pakhatna bung 30 kan en chuan an awmna hmun, an nupui te, an fanau te, an ranrual ten thil nei an dahna hmun Ziklag khua an pan a, ni thum ken kal hnuah Ziklag khua an va thleng chu a lo kang fai vek a, an ranrual te, an nupui, an fanau te engkim mai chu An an hmelma Amalek ho khan an lo laksak vek a ni tiin an hmu a, an lungngai em em a ni tih kan hmu a ni. Chumi ah chuan Lal Davida chu a thiante nen chuan an mang ang hle mai, kan Pathian thu in ti hian a ziak a ni. Davida leh hnena awmte chuan an naw an chhuah a, tap hlei thei lo, tap hlei thei tawh lo khawpin an tap a, a ti. An va lungngai awm em, tap hlei thei tawh lo khawp a tap hi kan awm tawh em? A nasa awm asin, an nupui, an fanau te, an ranrual, an thil nei te, vawi leh khat maia a lo bo ta duak an han hmuh khan an mang ang lutuk, an lungai lutuk, an zam an tih ngaihna an hre tawh si lo a, tichuan tap hlei thei tawh lo khawpin an mang anga an tap a ni. Chutiang ang dinhmun harsa chu a tawng a, tichuan Lal Davida chu a thawhpui te, amah zuitu te hrehawm tam tak, A lo tawrhpui tawh tu te ngei mai a khan tih leh dam a ngaih hunah pawh a aia thi ngam thin a thiante khan an nupui te an ranrual ten an hlo tak thutah khan vawm hlum lunga ten hlum an sawi ta. Tichuan Lal Davida chu a mang ang em em a tih thui kan hmu a ni. Tichuan pakhat leh kan sawi duh chu Samuela pahnihna bung 12 thla kha kan hmu leh a, chutah chuan Uria nupui Bethsebi laka a fa chungchang kha A rawn lang leh ta. Uria, Uria nupui Bethsebi laka Lal Davida'n fa nei kha Pathianin amah hrem nan a rawn hmang a. Tichuan, a fapa chu a dam lo nasa ta mai a, a ti a ni. A dam lo nasa ta mai a, Pat, Lal Davida chu mang ang em em mai a, Pathianin a tihdam leh theihna a nih ringin a tawngtai thin a. Chaw a hne a, midang bulah pawh a awm duh lo va. Tichuan, Pathian a va a tawngtai ngat Ngat mai ni. A chhia lo ten an rawn hmu a, an pu chutiang a nasa taka tawngtai an hmuh chuan tlem ngaihna pawh an hre lo. Nimahsela hnuah chuan a fapa Pathian nena damna a dil sak ang e mai chu Lalpan a lo laksak ta a. A chhia lo te chuan chu thu chu an pu hrilh an hreh hle mai. Ti khawp hian a damna turin a tawngtai a ni si a, a tih tu hi hrilh ta ila kan pu hian a tuar nasa dawn lutuk tih khan ngaihdan a ni. Nimahsela an inhrilh ruk danah te an che vel atang chuan Lal Davida chuan thil awm dan kha lo hrethiam a, E ka fapa a thi ta ni maw? rawn ti a. Tichuan a chhia lo te chuan hreh tak chungin, Aw, a ti ta ni, an han ti a. Tah chuan mak deuh maiin Lal Davida chuan tho chhuak a, a inbual fai a, a kawr te chu pelh a, hriak a inti a. Ka Pathian tuin a tarlan dan takah phei chuan Pathian chibai buk tuin Pathian inah kal a ti a nih chu mawle. An rin dan kha a inpersan lutuk a nih chu. A chialo te chuan khawvel mi anga tuar tur an ngaih lai khan Pathian mi a nihna kha a rawn lantir a, ti hian a sawi a nih chu mawle. Mak an ti lutuk a, chialo te chuan, Enga tinge ka pu, nasa takin i fapa damna turin i tawngtai a, nimahsela thi ta lem a, hetiang a i awm tak mai le, an ti a ni. Tichuan Lal Davida chuan heti hian a chang nia. Tunah chuan a thi ta, a thi ta sia. Engah nge chaw ka ngei tawh ang? Ka ko kir leh thei dawn em ni? A hnenah keimah hi ka la kal ang a, nimahsela ni zawng ka hnenah a lo kir leh tawh lo vang a ti a ni. Ring lo miten khawvel an thlir danah chuan he tihna a lo thlen hian a piah lam nun an hrethiam lo va, chuvang chuan an nun beidawng lutuk hi an inthat pawp pawp mai a ni. Nimahsela keini erawh chuan He thihna piah lamah hian chatuan nunna kan nei a ni tih kan hria a. Khawvelah hian thi turin kan lo piang a, nimahsela Pathian ringtute chuan chatuan nun kan nei thung si a nih chu. Chuvang chuan Lal Davida chu ti hian a ti a, amah denhlumtu, lunga denhlumtu an sawi mek lai khan, nimahsela Davida chu a Pathian Lalpa chuan a intichak a. A Pathian Lalpa chuan a intichak a, a ti a nih chu mawle. Chuvang chuan vawiinah hian he thihna râtlâk tak maiin he inchhungkhur a lo den mek lai hian Pathian kan lama ṭan chuan tuin nge min do thei ang, tuin nge min tichhe thei ang? Kan rinna, Pathian kan rinna hi lo nghet deuh deuh sela, chumi chuan min thamuan thar leh rawh se. He inchhungkhur hi Lalpan malsawm rawh se. Kan zai Lalpan mal min sawm rawh se. Pathian kan fak leh kan sawm. kan ding tawng a, dar riat leh minute 15 thleng tih kha a ni a. Tichuan chhungkaw lam atang khan hnathlang hnathlan duh an neih chuan lo thlang sela, an hnathlan chu ding chungin kan sang a, kan sak zawh Lalpa tawngtai na in kan zan in hun kan ti tawp ang a. Tichuan hei ban hnuah hian bungraw sen hawi tur hi kan sound te, thutthleng te, thil hrang hrang kha sen hawi tur a awm a. Inchhung lamah hian mipa hi kan thu tam vak lo, pawn lamah khan an awm turah ka ngai a, kan ban lamah hian Uaimi motor kha rawn kal leng a, bungraw sem hawi kha kan tih tur a ni tih kan hriat kha, kan hriat tawh kha kan secretary in a rawn sawi a, chu tih rual chuan an hla thlan an rawn sawi hmain thu tawi te han sawi ve lawk ka duh a, hei Uaimi a bik takin nula te Hmeichhia ka nihna angin kan sawi ve duh a, hei khawhar in tlaivar te tam tak chuanin keipawh ka ni ve tho thin a, hei kan tlaivar chuanin kan hmai te lo chhe duh ve a nih chu maw, hei hmai te lo bawlh a, hei kei phei chu ka hmai te hi duk a, han tlaivar phei chuanin ih kan hmai duk te pawh lo zual a, kan hmai bawl te pawh kha lo zual thin a ni teh rawh u, mahse midang te tana malsawmna ni turin Pathianin min siam a ni teh rawh u, Lalisua kha he khawvela a rawn kal khan chhan a nei a. Pathianin a fapa mal nih chhun min pek khan chhan a nei a ni. Misual ten damna kan channa tur atan a ni a. Chutiang chuan Pathianin a chhan dam te kan nih avangin midang te tana malsawmna ni tur kha kan ni a. Hei kan la tha lai a ti mai ang maw? Darkar hnih thum te kan mut chuan kan taksa khan ngai a aw leh mai a ni. Kan tleivara zingah kan hawng a, darkar hnih thum te Kan han mut chuan kan tih tur kha chhunah khan kan ti leh thei tho a ni. Ah, buaina chu mihring chuan chhuan lam hi siam dawn chuan kan ngah em em a ni. Chhuan lam tur hi a tam lutuk a ni. Kan eizawnna hmu kan zirlai te pawh a ni ang. Khatiang ang kha chhan hrang hrang kha chhuan lam tur kha a awm a ni. Amaherawh chu chung ang chhuan lam te chu kan siam loh hram hram a kan tih tur tlaivar te pawh kan tih tur a ni tih kan hriat kha a pawimawh hlein ka hria. Chutih rual chuan chhun lam thingpui lum hi hei A lum thin te kan awm a, zan inah pawh a la kal miah lo te pawh kan awm mai thei a, tin a kal thin te pawh hman remchang reng lo te pawh kha kan ni ang a, kan hman dan te pawh a inang lo a, thenkhat chu kan ngaih pawimawh tawk loh vang te pawh niin ka hria a, kan ngaih pawimawh zawngah hi chuan hun hi kan insiam thei em em a ni. Chuvang chuan hei thingpui sem hi a rei lo a, dar 12 vui a nih chuan 11 ah kan sem tan a, 12 vui hmain sem zawh kan tum thin a, tin darkhat vui a nih pawhin 12 ah te kan sem tan a, darkar hnih, darkar thum a tam berah mithi inah khan hun kan hman a ngai lo nia, aia tam kha tih tur dang kan lo nei nih pawhin tikhan insiam rem thin ila, thingpui lum hi a ngai leh a ngai ringawt kan nia, a zahthlak hei an sawi thin a, kan hruaitute pawhin veng lian kan nia, member 2000 chuang kan ni tawh a, Lunglei khawpui chhungah hianin branch lian ber, member tam ber kan ni a, chuvang chuan han insangmar leh hram hram ila, mite tih tur bik a ni lo a ni, ka tih ve tur a ni tih hi zaninah hian hawpui theuh ila, zanina rawn kal remchang ve lo kan thiante bulah pawh sawi ila, insawm ila hei Hmeichhia chu thiante hi kan mamawh thin a ni, mahni chauh ten kan kal zak thin a, chuvang chuan kan thiante pawh kha kan sawm a, Kan tih tlan dial dial tichuan khawtlang nuam tak kha kan siam thei dawn a ni. Chumi atan chuan nang leh kei kha kan pawimawh a ni tih kha tawi tein kan sawi ve a nih chu.